ni engzange kanin khong tak po ka sha thei to lo ni engzange kan venga hian dor hon ni le bazar thei ni om lo tak po ka sha mai to lo ni e chen om maya an borala kan kal thei hek lo kan ngai na tak tak te chung ko in ripui wangin nun an chan ta fo mai in tor pui in nem ton tur an om chuang lova khung bereng kan ni a kan him na tur ani miaw wangin soi boi theila ani hek lo lim takin kan ti bor bor mo kan ti lain zan ni khataliama ICU wa ventilator manga thok tir mek ani thu han shed le thut mai thin te hian nuna tiral khela khoi azima ngai to na awak thuya awai roi thung si hri hi chawrual la ani si lo ti zong hi kan thu top ani le trok thin ni aliama karaveya kha aliama alu le dalpon adai zozai heklo poisa ma se leina tur dor hon ani lawa leitur aom heklo thlai thar me da phei chu suang to po ka suang to pe vak lo hialani ma se thil mak kan chunga thlenga hripuileng kara thil ro pui he khovela kaum ve chunga ka soinin theilo tur thil ka tonga mi te ponan tonga he hun hi history alani anga chu huna chuan kan thla ten an chiar turin heng thil hi aom reng don ani imo maktak main kan momo thil te chu lo nei lawa duty patling te tlangwal te chuan an sema mani in luma nuam taka phone le TV ena muder der ve thei reng si khan alu bek te tel khes te purun sen te bu fai bek te dal bek te an pungat ngata an pek fel le veka momo tu ta hne na an sem kol le a an ni zong ka sai thui lawang kan hriat lan vek to kha a aya mak zok ka mule a lam hlatak tak atang ta chuan tu tenge an ni po hriat lo voi khat po an thlai ta dip tu nim kan po sakai reng reng lo tur ta chuan motor pakhat mai po ni lo motor enge mozat mangin an thlai thar te chu an ron phurlu rui thin ani chu chung chome te chu a thonin min ron pe ni chu amakin ti ve em eng ma phut let an nei lo momo tu te tan an pe ni a thonin a thon tak mewin khorang rang luang chuak te kalam seng lo chu chen khat phei chu group boy me ang te a an run tho chu awangin thin lungero in zana chi bai kan buk mol ha chu mizo ni hinang ni wang hin anuama he supuileng kara lom na tur reng reng awan em lai hian nang ni hian lom awangin kan bianga mitui in tiluanga me che om nem te mitui chau in ko chuak lo lo dong song tu chu patling meu te po lom awangin an mitui far vesin tumbu khora thalai rol phur taka in thok chuak tur te kan mit thla a in zinga khan tel ve kan van chak tak em thausil evai mi te kara in la khom saro toilo e tu ni te hi kan in thlun rolin in du sakna thil pe khi kan nar phal si lo tu nu nge ni a tu pi nge ka hriat ngai lo mai an si sa te tu chung ko an tam lak nge kan hriat do kan chome te hi awahlu em chome chitin reng mai soi sen nan love in ha puyang ti kan hria ma se min petlat chi heng chome min pek te hi chome satli an ni love in thlai thar te hian mizona akeng tela lom ngai na le tai mak na te in du sak ton na te chanpui ngai chanpui tu ni na te sem dam ei bil thi ti nun pui tu te nun atar langani lo him ula lo damang chu in thloma te khonun zuwa laka veng him sela vanmal som na chuan luang chuak zong tarun lu lumol ro se